PASALTHA CHHUAHTHANGA then sari na ziak tu LZA city tuna chuan CHHUAHTHANGA te po asazuka chu buk lama an thiar chhoto boka arep na tur buai puin an buai chun zom lea PASALTHA than ruman ngalmal sumruk vel tura loka ve boka thom vunga ten sakichal loka ve bokin an hlimtak zetani zanrei khama chuan tlangwal rul ho chu buk tuala mei chemin an sare vilpa chuan an ti lai laya an tam deuh hleka wangin buk hi mun thum ngot mai an sa tlangwal pakhat chuan ka bei se ain kan hlo ting ma dai mai a kan PASALTHA ti hian holam hi an on mai lo mo le ka ti biak bi pon nei lo chuan an tia lian sanga chuan kei ho po kan nial lem lo lan nuam veo ma se sapui nu nen kan in chia pia noi maya hei ba ka hlo tin hi om thei to don chuang emani lo ti ve in CHHUAHTHANGA po chuan voin tluka hlo cham hlo kha kala nei om lo ve ka ti sapui kha na hnia ka lo hnu chia nual mai sia kan hlo cham mai kha kan hlau khopa an ti chuan lura chuan ke zong kan zui hi ka ra chiang boka hlo cham tura ka in ngai lo hrim hrima silai huma sa pel to chuan a hlo cham ngai lo CHHUAHTHANGA mel zau chung chuan an tia lian sanga chuan aningot tak tak mai iring tok boka hei kan hlo cham talo chu ni hi le alo ti ve boka PASALTHA do ro ta te ho ne na anan soi khom nak nu chuan PASALTHA than ruma chuan nia in soyang deuh khan sapuin min hnai vio maya zanin po kan sare bei sein aron hnai mai thea kanin ring ru deuh don nia lo ti ve in an ti pa zela zan te lo rei chuan an sarep ten en fel le in mei chun chombel hlua nuwa mutzain relta atu khuwa war chuan lungdup lal ina lalwan cheo thin rim chu ain hrosa chuat lai chuna vei tuak sek mai au pa te chuan ngoi rengin lo thira lalwan cheo chuan zar kon lam chuan engen riata ka thu poi salowa an tuang ten an ti cha veini ma nilu sei puiten ni atin tlom zo ka tangin kan doa tuna chuan do zel hi tulna ka hrelo kau pa teu eng ti malak tur nge niang le kan tlangwal te tirin kan an run mai donem ni tin au pa te chuan rona upa khum liana chuan aningot mai lalpa zai do zo ka kan tanga a kholian zo kan ni chungin atlom zo ka kan tang tam ta e voin lama kan ral thuam ten en felila arang lama run ni se tha ka ti e tin avai bel ek chon khong thakar kara lalwan chiwa po alung oi ta niange a bung ngut mai upa bul luai thung chuan lalpa ka ngai dan hi in pom zong aniam chu ka hrelo kan run don ani chuan inau te lam hi puri la thalo mo alo tia an chan mai ta lawa chuan an soi zom lein nun na hi a hlua zar kon khuwa khi ka hlau ti na chu ni lo ma se an buzola chuan thei top chuan an lo tang ve dona thi sen a luang veo don ani inau ten miron pui thei chuan nunin chan tlem zong in kan hup thei ka ring deu an ti chuan upa suak thanga chuan chuti zong chuan ka lo thluk reng lova nemi pa soi kha apom mom riau mai zar kon khian PASALTHA ral tha tak pon kol ve nuala kan basangam ngot mai chuan kan che sual ve theinia alo ti ve lea lalwan chiwa chuan kanau te lam chupun tulin ka hrelo zar kon khuwa te zong kan tlangwal te nen po hian kan hup thei mai long mo alo ti tlat mai sia upamin khum liana chuan nia lalpa isoyang khan zar kon khuwa khi chu kan hup thei mai anga amai ro chu malitana beituran nia kan ngai angol samani lo thula inau te chon min puise kala ti fan mai mi le sa po kan in chan tlem de wang chu alo ti le ta ka chuan van chio po chuan ole kaupa ka khota na thil thadu tu te berin in ti chuan kapome voin lala hian tlangwal pani sial tlang khuwa tlan se kan chin hi kanau hne na chon va soi ro se an nin tlangwal ron tir za tur chu lo ruat mai se tin an thu chu pot chatta sial tlang lama tlangwal pani an tir tur chu tlang awan ko tira
อันนี้เราเห็นจวนลัลวันเจียวจวนอันติดชันเตลาชิลินจุมินูจวนตลังวาลปันหิเตจวนชัวกเลียลัลจวนตลังเอาเนนะจวนตุกชวนไอคำเวลมีปุยเตค่ะลัลตัวรอนปันโคมตูรินตีลาตูมันได้เปลสูเซตีนตีราจุดที่ไล่จวนเคียงตลังวาลเตโปตุกชวนอันบาร์คำตะโบกาเองที่ไปเราจวนบุกตัวละจวนอันละตีไล่ลายาวาลุปาเลปัสสัลชาเตโรจวชังเดวเล็กจวนอันอมาวาลุปาวูดจวนรู้มาการินอินปุดาร์คูปฟปาชัวทั้งหิอิเชอร์ปุยลิงเรียวไม่กตีอาปาละหันสอยทำไม่ละอันจุดที่ลัวบิกลาวาอันตีเจ้าจวนปัสสัลชาทันรู้มาจวนเนี่ยอันนี้คบไม่กับเบสเซฮิคุมตักเจตันีอามาเทนอมฮิสังไม่อาจจะเวลชิมโปฮิสังวะไม่เน้นอาจจะบุกรอนกายกับบุญพัดขานทารุมังอาเจียโปกัชยากันกายช่วยจุยตาขานียรินไอตะกินเราลากกันนี่ฮิโมเลอามิงกายช่วยตัวนี้ตากาจวนก็ชัวฟีเป็นโมหิอินติเดอุทุปังอันนี้นัตกาจวนปัสสัลชาช่างลูราคาอัฐหิหิลชีลวังเกตักเพย์จวนเองมาหันตีสักโปกันในวักเราอาเลาตียาทอมฟุงจวนตูน่าจวนกันก็หลังว่าละเฮียนอันนี้ไอรินหิกันในเฮาเล่าไม่อามาหินเบลเชียงเอลาอันนุนัดโลมินเบลเชียนลาจุดดอลเพียนมายาอาเลาตีเวบ้าวาวาลุปาบุกทางอปอจวนตูน่าจวนกันขมวนตูจังกายตะกันละเนียอุลุกตะกันเอ็นกอลโชเซลหิอ่างไอโดนันี่หลังวัลชวกตีรเตตักเจ้าไม่เนียกันไก่ช่วยเทียมเราจวนอาเทนเตหิอันนี้เราจองอินมังไม่ยังตีปอนเราอมันนี่อาเราตีเวเลียชัวทั้งจุงจางจวนสวยรตุยคบไม่นักอินดาวจวนวาลุปาวูตจวนใครเล่กันปวดเตะลากเฟลโตจวนกัลใจเรลีละอวันทำไมโอเมมกันกัลนัตูริอาลาทุยเสียมาเซมันโมลวิลาเลี้ยงหัวหุ่นเวลกันเซนมันจวนละตกไม่อาเลาตีจวนหลังว่าเราจุนเสียมสังอินอันอินไปนูจวนขลัมปันินอันอินจุยหัวตาเฮติลายเฮียนลัลวันเจียวจวนมีปุยเตนเฮนะจวนที่ลมเจียเราเสียจาร์กอนปัสสัลชาวมซาตะเลต้นเลียนจวนเราที่แรงอินอันสอยจูอันมนาจังหลัดเดววางินอันเรเจียงไทยลาวามาเสหลังวาลปันนีเสียตลังลำอันติรเตคาอันนุ่งลำมาจุยรูอินทุยปอนจุยมาจวนอันลลินติรชันันสอยจวนเรไทยตาติจวนอินทียร์ฟิลิมสันวัตินอันคัวจาร์กอนลำมาจวนอันเลตวังตูน่าจวนเคียงกลางวาลเตโปอันเบยเสียงเงยินเลี้ยงหัวหุ่นเวลาจวนกดชวนเทงอันพูดแต่งหัดินอันนั้นชุดโจลาไวเบลันปักตัลไม่อันหาดำเดาหนูจวนและเดาเตียนชามินนาวปังเฮาเนนขจุงละมาจวนอันริลูดไล่มีปุยปอรันปุ่งโคมินมีปุยทอมน่วยการะจวนใครเล่จานินเจ็ดจูกันหลังวาลเตรัมชัวโหตินนเฮียนมินวัติลอมทางเองปอนี่เซอันรำชัวนาหุนันมันตานเตวาลุปาบุกทางนั้นสอยเสทางตียลลินสอมตากะจวนบุกทางจูรอนดิ้งชัวกินรำวานาอันสกาเตอากาบตูเตจวนสอยอาศัยจอจวนลลสายเลียนจวนกันหลังวาลชัวนมตักเตวางินไตเล่ปัวตะกินกันนมเล่โดนจูเนียเฮตียงุนฮีตอนเจนเทนีเลาวางินตูมาลินทะชุงเฮาลวินกันไอโดนเนียกันหลังวาลเตคานลลตัวละเฮียนหันจันไม่อุลาสลัวโรจวนอากาบตูอินเทงเซลาติจวนวาลุปาเลปัสสัลชาเตคานอินตินาอินซาตินเลวเซมโดนเนียตีอาศัยเล่นูจวนมีปุยลำจุนจีนาอุปาเตเนนอินชุงละมาจวนันลูตาชัวทั้งอโปลลินตีนตีนูจวนอันินลำปานากาลินอันนี้นัดเห็นจวนอนุบากาปิชางิจูเลาอมาอาชุงเตปอจุนเลาล้อมเทียมเวคบไม่ชัวทั้งอันเลาหมู่จวนอนุจวนเอคายอิจาวเอ็มอาเลาติวัตาไอเตเลสิไลเตตุนเฟลจวนชัวทั้งจวนเจ้าโลเวขั้วลุ่มเล็มโลวากัลกงปนดวมวิวไม่อาเลาตียอาปาจวนจันงาเรียกตูรังคานินินสอยเองติเตทุนเงตูนังหุนาเตนนกีเลตากไม้อาเลาติเวทุงา
CHHUAHTHANGAN an kir hmana chante an soi hnu chuan apa chuan sakate nei ve ma chu ati le lai chuan anin lampanin naupang thomaron oma reilo te a chuan CHHUAHTHANGA te lu kapuya sazuk lu chu naupang ho chuan aron ngata an rizui lai mai valupa vuta churon lutin khumalo mu pudar khu panhena chuan khai tuna chuan fapain ngana ngam takinei tae aron ti hluta CHHUAHTHANGA sazuk ka thu ten soin pudar khu papo anui ve suk mai ni atu khuawar chuan zarkon lal ina aro relin an rilai laya lal savunga chuan lungdup lal chuan a u naute pura tum ngai ti chuin chiang amo tin vomsa ta le ton lian a chuan zota a vomsa ta chuan lalpa an tlangwal te khan do tan soi ni lo chuan kan hrenge ye tin ton lian a chuan mel zawa ani polo bungatin chu lo thil dang enge soyan nem lalin an ti le chuan ton lian a chuan khatia kan du ber kan thria ta ka chuan min mu kan hlau sia kan kir san ta ni an soi manga ka chuan sial tlang lampun kherlawa min hne thei anin rin thu te pon soya aba keng ma hria zui kan nei to lo alo tia lal upamin thiawa chuan ka be sei ai dain lungdup lam hian chet na tan ron tum riau maya ka zam phei zong ani lova lalpa khodang pur kha I hre viau na kan pasal tha te soyang ani chuan huai sen taka thi bak maba kan nei lo ang riau mai khiang tlang lama lam kalin tir mai hi thalo mo alo tilea upa hola po chuan ni lalpa veli pa soyang khan lungdu phi ke ni ai kholian zo kan nia chuti ang ani laya a u naute pun le ni phei chuan chet nat hle an tum ti na nia khiang tlang lama chuan lam kal kan in tir mai ngai ni eng ti nge ron tho chuan tum ti la kan hre si lova alo ti vea upa lira po chuan nia lalpa tuang ti cha lu lul hun po ni lo ke ni upa te hian kan khota na nun hlan hi kan hre reng lo ma se nu naw le tar chak lo zok te hi kan ngai tu tel ven trula kan mel ma te hi aron lian ani zongin kan chel zo hau don lova sala min ruai don nge la hriat ani lo alo ti vele ta ka chuan lal savunga po aril ru buainak mai an ngoi wang lai chuan aupa te chuan an lo ngak thap maya aril ruwa chuan an ma ni buaina khodang pun chu hre viau mai sia ma se an mel ma te chu lo chel zo donin ain hrebik lova aupa te la chuan khodang pun mai an lo rot bok nen angai tu na chu buai ve ni engemaw chen an ngoi hnu chuan tuna chuan kan ram khu kan la chan phal lo ni si chuan kanin do tul chu ni mai sia hre te maila ke ni tan chuan lungdup khuwa chu lo dan zo min ni don lova kaupa teu in duang nge in khiang tlang lama chuan lam kal kan in tir po mai neng chu an nin min lo pui theile alo momani maya min pui theilo ni point kan vui tur ani lo aron ti ve ta ka chuan upa te chun lom hle hlom mai pasal tha ton lian a chuan chuti ang ani chuan lalpa khiang tlang lama chuan keima ka wakalange kan har sanna te ka wathlen chuan min lo tlan chiat san ka ring lo an tia an pom tlang tamboka lal chuan tu thonai khama chuak la kan din hun hi muang chan ngot na chi ni lova arang theyang aron ki lei tum don nia ati le ta ka chuan tu thon bar turin an trina khiang tlang tlangwal te po sapelan ram chuak an ho hnu chuan atuk chu ha chol nan an manga leng len hun vela chuan leng run kai turin zolbu kan chua san le sang towa CHHUAHTHANGA po pasal tha thom vunga nen chuan khu mitein lama bok leng turin anin zui chuaka zolbu ka tanga thuyan kalma chuan CHHUAHTHANGA chuan khu mi chu isaki sa te hle ve do nem an ti zau chuan thom vunga chuan in tinan sem thowa hle ngai tura kalo ngai hle nem ati hnu chuan ding vutin ngoi te isoi ta ka chuan ka varit ka pakhat zo kha paipon maila poilawang an tilea CHHUAHTHANGA chuan zanin zong kutlo in kalphot mai teang
lo tia khu mi la kai rilu ka sia du wangin ka fia mai che ni kha an ti zui le ta ka chuan thom vunga chuan a mai tak te chuan o mi bula te reu kha ni soenge lo ti hluka engma zeb le thup turi hne na hian om than lo ve khu mi zong a mel mai ni lo anun te reu kon mi hin ne maya an ti zom le a CHHUAHTHANGA chuan chu tiang ani nu kan chai po mai niang chu tin phur tak chuan an kalta an khonula le tlangwal te in riman hlim viau lai hian lalsai lian a chuan zarkon lama tangin mikhuala neya pasal tha meu tunang hunaron langta chu chan le wang thata ga om karinga I ha te dam to chuan an soita che kaupa te nen hian kan lo ngai thange a lo ti chuara zarkon pasal tha ton lian a chuan lungdup lam ne na an boi dan te lungdup lal chuan anaw te punaron che ta tum dan te chu kim chang takin an soya a thu soi tlang kom nan chuan lalpa lungdup laka hian kan zam hau lova amai ro chu kholian zo kan nia tlangwa le pasal tha pon nga zo ka lo ma chon ngot taila thi le sal ni bak engma kan tan bei sei turom lo kan lal phei chuan ipui na ron ngen hi a hre viawa ma se nu naw te chan tura ngai tuin kanu pa te nan ngen na saboka ipui na dil tur hian min tir ta ni an ti dap chuan khuwa wanga ron kaltai mati mai turin an re thap mai lal sai lian a chuan e khai ka bei se lo lam dai mai ni ka ti han ti zetin tlangapa nangin kan pasal tha ton lian hi a thlelin tura wa hruaila pasal tha le walu pa te kha ron khom hal te o thuman mo thak tak rel turo me an ti nu chuan ton lian a lam chuan hoya nak tu zing lama kan thutlu na chu kan in hril le mai tura ngayang ril ru hadam takha lo om ro khai ati nu chuan tlang aw nen anin zui chuak ta engemaw chen nuwa chuan pasal tha te poron lu dia in chun mun ten rem ta ka chuan lalsai lian a chuan hei zanin chu kan bei sei lo deuh main kan kho thenom zar kon lama tangin kan puinan ron ngen tlat maya eng ti lo don son tur nge ka hre thiam lova ani na taka chuan helama kanin zo fel deuh chawa thlamuang taka om thein ni laya in do na chim turan tir ngot mai cheu hi ka hre ni an tia chuti rualin kan tana zar kon ho thil min ti sakha thei ngil ngot la chu rem si lo an ni wanga kan khuwa poila himani ti kan hretlang ve kang chu ati le nu chuan tu ma hi tir lui cheu ka tum san lo tlom ngai kal thein omani ro chuan ka dal don lo cheu ati le ta chuta zong CHHUAHTHANGA chuan lalpa atulani chuan keima ka kalange uthan ru mate zong nupui fanau ten nei toa van doi palse anupui fanau ten ngai tuam done mai tin a kawa chuan lo ngat mia maya thom vunga po chuan lo thlo ve ngalin pasal tha than ru ma chuan kalve tum viau ma se midang ho chuan an lo rem titlat si lova an hnial du tabik lawani chuta pasal tha than ru ma chuan zar kon lal khan kanin rem to ti khana soisia eng ti jian buai thar le nge mon ni le tian hoi kwal chuan lal chuan an pasal tha soi manga kha chuan lungdup kholam ho kha anon pong le ni ome alo ti maya than ru ma chuan tlangwaling zan ngen bei sei reng renga an ti lea aza tang zong chuan eng man soi lo alo ti lea upa vula chuan lalpa atam bera zabak tir lo ni se kadu dan taka phei chuan in tir lo mai ka duwa chuti rualin kantan zar kon khuatei an tha e maya chu wang chawain rol ve pon ni lo kani alo ti chuan upadang te po chuan an lo thlo viau loma lal chuan eng poni se kan upa te du danin CHHUAHTHANGA le thom vungan tlangwal za vel hruai sela zar kon khuachin va pananga thei topin va chua pui don nia hei hi shereng ulaka du karin tok cheu wangin tlangwal za ngot mai ka zui tir don chewa hlo chamaron kir kha thiang lawania zanina tlangwal kal thei tur chu walu pa tenen lo thlang mai ula
นักดูละมันช่วงไม่โดนเนี่ยที่อันถูเต้นบิลเฟลตากาจวนภาษาทหารจวนละลินจวนชัวสันตาคอยดังมาคอยเหล่าจวนจลบุละมันปนาจลบุกันเห็นจวนไม่ลุมกี้ยังทุนมุนเรมินจาร์กอนเล่ลุงดูบัวเนจงจางจูอันตั้งวัลเตนุลริมลงหาป่าจวนอันสอยไล่ลายตั้งวัลอนหอกิมนูจวนภาษาทาทันรู้มาจวนที่ลมเสียจวนวายเสียตาจวนสอยตาจาร์กอนละมินันปุยนันเงินเตียนเสียตินเขียงตั้งวัลเตจวนผูร์เคร์ไม่นี่เขียงตั้งวัลเตเฮียนจาร์กอนขัวเตวางาอันขัวโปละหิมันนีตีฮิอันเชเวเรงาจูวางปุยินหัวมซักปนนี่จุดที่อันไว้ไม่ปุยันอินหัวมตีภาษาชาตินันหมู่จวนทันรู้มาจวนตั้งวัลเตอูกันไว้กัลจูเรมโดนลว่ากันขัวโปซาเลราลากะกันเวนเวเรงงายามีจะบอร์เวลกันกัลจวนตอกมายังอันตีจวนวาลุปาบากาชัวทั้งอะไรท้อมวงเตจวนตั้งวัลกัลตูร์เตจวนเหล่าทั้งอันอินทันเฟลจวนภาษาชาทันรู้มาจวนกันทันชัวตากเตคานให้ฮิเชเรงอุลาขัวขัวกายตูรินเนียขอตัวมีเตตานันนกสักซองอินเหล่าตูร์อันลัลเลอุปาเตบากาอันภาษาทาเลวาลุปาเตอินซาเทียมตูรันีอันคำชัวกินง่ายจางงาการอนโฮเทยดอนเหล่าเจ้าวางินภาษาทาทอมวงเละชัวทั้งอันโฮดอนเจ้าอันนี้ถูฮีอินโอยเลตูรันีนังมานีวางเขียงกลางขัวฮีมิงเชียมิงชัดเฮนีตีเชียอุลาอินนุนินอุลุกเลดอนเนียอันตีดับนูจวนคมหุ่นงากะเลาตูรเตโปให้ยิเสียอุลาทันช่วยนี่เราวางคานอินเราหนัวงตังอินโดยบีกตีนั่นละมันนี่เราว่ากันไว้กะละเรมสีเราวางอินกันอินทันชัวข้าจูละนี่ข้อเวนหิมหิกันตีมากโมนี่ตีเรียงเจ้ากันมินเล่เบงโปกันสีเดาตูระนี่อันตีเล่นูจวนไรเมงโตลวินมุดใจน์เรลตาอัตุกชวนบาร์มาจวนลลวันเชียวเล่เอาป่าเตโปอันตีไล่ลายกันเอาเตเนนักันทุเทนจวนเราง่ายไปหมดตัวละง่ายละจุดที่อย่างนี้จวนวันละมาพอเห็นอันนั้นเทงมันตัวละกันง่ายจานินละมาเรากันเรลังนักตัวละมาจาร์ก่อนลำจูปันงาลไม่นี่เสียทะเลาโมอันตีจวนเอาป่าเตจวนเราบุงัดงัตาอุปมินคุมเลียนจวนจาร์ก่อนเราจูกะไลนัดจอกมังตะเกกตีทอเลขตาควรจานงดไม่ตูรจูมังละมาพอละมังชินง่ายอมสีละว่าตีนันนุยฮุกาอุปบุลลวยจวนอันเจ้าชัวลมเลยอาโคเตจอกนี่จุงินโตมันตุ้มละว่าใจโดตะกันโดรันตะโปอันเราเหนียวตัดเซลมายลุงดูบขติทินุร์เราอมเสียฮีอันเชนอนโดนนี่ไม่ตีป้าจวนอตุยบุรหวมจวนปิกปัวตาลลจวนเนี่ยกันติดซาทอมในนนเละโตเราตุระกันเจ็ดโลฮีอัชานีจัลเงียงเตหูปนนัวมันติขบังอันตีจวนอุปาเตปนหอยวะโตไม่อันตรงเลียนหำวิวลมาตูชวนบาร์คามันนี่จวนเคียงกลางลลตัวละจวนจาร์ก่อนลำกัลตูร์ตังวัลเตจวนดิ้งโคมาลลสายเลียนจวนใครเล็กกตังวัลหวยเซนตักเตจาร์ก่อนละมาอินโดนไม่ปุยไอตูรินินกัลโดนันเนียฟิล์มขุรนัยอินรัลทวมทราเบรนีตีนวงเริงโดนเนียขวลขัวมอยเลวตักินข้อสัตูรันิลว่าอันละเลอุปาเตนจ่าเลตูรันีอินไงดานเลวเลอินริลเรมเลวโจงัดทุติลูกันในนี่ปอยอินเนียลเวงดตูรันิเลวจุดที่รัวลินไงดานทะโจกินในนี่จวนทุนหวยรอลตักินอรดนัดจินเทนเชตูรันิลว่ากันภาษาชาทอมวงเละชัวทั้งเตนันโฮโดนเจวาอันนี้ฮีกายออนนี่ตีเสียอินอันทวินง่ายจางตูรันีอันตีดับนูจวนใครเล็กลวงตะกินกาลูลาอินเมลมาติจูวันเนเงยงเจ้าตียกำชานินทานูจวนภาษาชาต้นเลียนจวนลมทูเตนสอยจาร์ก่อนโคลัมปันตูรินอันขัวเคียงกลางจวนชัวสันตานีเลี้ยงหัวหุนนี่เมวจวนจาร์ก่อนรำชูกันเท่งตัวลวงตะกันกาลนี่จวนจันไลอาร์ควรเวลอันลุดมันโดนาทุยวักละวันกัลเลนูจวนกอร์เตตุยมนะมุนันเทงาภ
pasal tha ton lian a chuan helai hianin dang ro te kan hnon ula khua kan chuan lokange tin a thlang deuh thingkung sang taka chuan a lona thing le ratang chuan an hoi kualin tlang le mual thur sung mai te chu uluk zet thiana bi kuala a bei se ru kang thila mu ta lova chuan reipom lo chuan ron chuk le wata a thian te bula chuan kan kalzel chuan zanlai ar khuan vela khua kan lut man dona poin ti lo chuan ta hian kan riang mai don em ni an tia pasal tha thom vunga chuan kan muang sualang ti ka hlau dewa in soi manga lungdu phau chu ron lian thut thairengan ni sia alo ti ve thunga ton lian a chuan tuna mai khan khua ka chuana engma han hlau thon na tur omin ka hrelo an lo la chuak lo ani karing chuwang chuan kan hmaba ka ko sia kan ha lu tuk chuan kan tha te po zuwa yange ta hian an chol ha damila tha tharin naktu khowara khua kan pan don nia eng ema thleng lo tura ngayang a tia wangin tuma chuan an hnial talova arem danangang chuan muin chulai hmuna chuan zan tum toi chun tum ta ni pasal tha ton lian a hian aril ru tak chuan an khua thlen vat chu du ve thova ma se khiang tlang wal telaka ain thlachuna wanga hetia zan ri arot thi ni khua war de ti chuan lungdup lal tuala chuan lungdup tlangwal tele sial tlang wal te chu aral thuam fam kim nen chuan an ngir khup no maya lungdup lalwan chiawale aupa te chuan leika puya tang chuan tlangwal ram mutur te chuan lo fuya lalwan chiawa chuan katlangwal huai sen tak teu voin hian zar kon lama ral bei turin in kaldona hloting taken ron kir hun kan lo thlir don nia kholian zo kan ni wangot thian tu ma zuam ngot lo ula inwa bei tur te hi mikol sen ve tak mani khotana ding ve tho an ni ti hria in film khuru takin in che don nia in lungrual na hi chakna hnara ni ti hria ula a ko mo bol zong in tu ma omsu pasal tha le walu pa te thu hi in ngai chang don nia tian ngoi det nu chuan engponi se tluang takin kalta ula azar kon ho chu salai non kai ho vek don nia anin le lo te po ding chuang ngai to lo turin hal dar vek ula chu an phu to kani ati le nu chuan tlangwal ho po lungdup khua chuan chua santa an phur khop mai chuti lai chuan CHHUAHTHANGA te ho po anin peifel ta ka chuan zar kon lampan chuan an kala fere sanani meu chuan khodaya anom toa ton lian a chuan kan chin lo hne na lo thlen tur tlangwal tlom ngai thei kanomem an ti chuan khup lala chuan keima kan kalange tinaron ding phata tlangwal pakhan nen chuan lalchin ril turin an tlan tha CHHUAHTHANGA te ho po chu rei cholovin khochung laman luta nauril tram huna pel chho tong tia chuan zar kon khua chuan thleng ve ta ni lam kalan tirten lalin an thlena chin ten an ril chuan lal le upa te po an phur hle ti chianga pon lama chuan chuang halin anom mai thei to lo an phi cheng to mai ni chofa kun vela chuan zar kon lal ina zar kon lal le upa te ba ka pasal tha le walu pa te chu an thu khoma thom vunga le CHHUAHTHANGA po kil khata chuan an thu ve boka chun chofa kun ani meu chuan zar kon lal ina chuan zar kon lal le upa te ba ka pasal tha le walu pa te chu rorel chuan an thu khoma tlangwal ho chuan lalin bul vela upa te sum hun le dailim vela chuan an lo ngak thuap mai ni thom vunga le CHHUAHTHANGA po kil khata chuan an thu vea lal chuan kaile tuna chuan kan du wang ni hau lovin ral kan ma chona tulta kan mel ma te chejia kan thirin ron thona tan tum viau mai sia engte lo ma chon nge thang ti hi kan rel ma sak tu na ni ome kan pasal tha le walu pa te khan malak dan turan soi ula aron ti chuan pasal tha thom lian a chuan lalpa tuna chuan lo in buat sai vak turin hun kan nga to lova chu wang chuan mi puinu naw lam hi leng ji ki puk lama lo vain suan sela ral bei thei chin chuan kan khua lut lo turin ral chu kan lo ma chonang chu
tin orot na masa chuan siama vom sa ta chuan kan tun din huna tan chuan chu pom berin ka ria chuti rualin tlangwal som nga nen khurpui luilam kan pananga sai bo ngoa kual chovin kan melma te hnunglama kanon zuianga kan che ta fu hlau chuan kan met mit thei main karing alo tia thom vungale chua thangero chu engman soilo lal chuan khurpuya tanga sai bo lamin pan nan chuan hunin du rei riau dona melma te nen hianin tok pal mai lo mo anti chuan vom sa ta chuan chu thilom thei tak zongania ma selalpa kan ti ngei chu ngai ni kan melma te hi aron tam don sia lo pot then tu kanom lo chuan kanin dang zo lo mayang ti hlawm anti lea PASALTHA tai bonga chuan lalpa PASALTHA vom sa ta rem ruat ang khan kan kalangayang kurpui luilam ku chu kan melma ten an zori nom lova vom sa ta te kalwang wangsela kan melma te hnunglama tanga aron beile theini chuan a khoilam lama tang point che ta ol sam dona chuti nilova in ma chon rala chuan rin ainan khau zek mai theinia alo ti ve boka lal savunga chuan khaile khiang tlang lam PASALTHA te kha ngai dan ten soi ve teule anti thut chuan thom vunga chuan lalpa I PASALTHA te ra rel kha kan thlo vio mai tuna chuan ngai dan an nei tur point aram chineng ma kan thresi lova kan tan rem han ruat ve ngot dan om lo ani alo ti chuan lalpo han nui sukin aningot te take a engponi se kan tlangwal ten aram chin le in then dan an ko mu pa don chewa in bang bo rei lo tura ngayang alo ti lea an ro rel ten zo nu chuan zar kon tlangwal te chuan muang chang lovin an khomi pui te chu deng ji ki pu lama chuan an suan ta tlangwal thil hrethiam chi lo te ro chu an nu le pa te thilom zian zo chek hlom mai chumini zet zong an boi tlang ani zanria bar khama chuan zar kon PASALTHA te chuan an tlangwal te chuan tran mun turan sem zunga ton lian a chuan ko chua chagrama khen tran mun kan lo siamanga melma te hi kan lo kam hasadon ani PASALTHA tai bongle ho ten ko chua pel deuh ora son tran munin lo siam ve lenga keini hi kanom na tur khi a him lu tu lo wangin chaklam zongin kan tol le tanga silai ro chu kan met puak parengang melma ten miron bo zui du lova PASALTHA tai bonga ten boni chuan keinin an sir lama tangin PASALTHA vom sa ta tenen infinin kanon nor thayenga tiareman ruat le ta ka chuan tuma chuan an soi noi lem lo tai bonga chuan ko chua chaklama tan mun lo siam khi a hlom deuh long mo tia PASALTHA thom lian zo chuan thom lian a chuan a hlom chu hlom te meu mai ma se du than tur kan nei to chuang lo ani tlangwal som ni vel ka chho puyanga om zane takin kanin remanga chiti mai chon min ka fu big lowang a lo ti mai sia CHHUAHTHANGA chuan chuti yang ani chuan PASALTHA tai bonga telama kan buk dewa ngai don ani chu in phena tu lo ruam han lo kila min pal tlang mai lo topang a lo ti ve chuan PASALTHA ton lian a chuan nia kan chet wat thi ngai ni karing sual lawani chuan kan melma te hi zan inai mo nak tu lamai mo chuan anon lan to karing alo tia an ro rel ten zo fel chuan ara lo dan na tur te chuan an ruam mana kho thim thak thlengan buai nu chuan an duang chuan anin ti fel thei ta ni lenglen hun chho vela chuan lungdup lampo PASALTHA chal ngenga kai hruain hnuaya sai boram chuan on lut to khuan lal hat deuh ba ka sai boram chuan in ti nei tu boka thom pon dim lo tlang khop mai tren khat chu por tak takin an tonga an ma ni lo en thareng tu no mani ti reng an hrelo lungdu phon kal liam nu chuan PASALTHA vom sa da chu alon na thingku atang chuan chokin anau te hne na chuan kan melma ten tun mai khan sai boram an dai lu ta phim khur takin an hnunga kan zui ve don nia tin an kal tran ta me cher chit ngamani lo wangin thom dim tak chuan
zoi oin an kala leng ho hun chawani chuan leng not ar po khuang ala lungdup tlangwal te chu zar kon daya thu khomin an che dan tur chun soi ho lea an pasal tha ber chal nge nga chuan hele kan tumram kan thleng towa zanlai ar khon hun kan ngak photanga an mutui wang lai takin kan lu chhuwa mai don nia an tia keile pasal tha rang ka pan tlangwal som vel nen lal in kan lo bitu manga tlangwal zabor vel khan pasal tha keisa tale ral to na hovin zolbuk in lo hual ve thungang ti chuan kan walu paten tlangwal bang zong nen in ti na tang ron chuak tur kha in lo vil ve thunganga chu a tha kan ti tlang maem an ti chuan midang chun lo bu ngata chal nge nga vek chuan hei kan soi non le teang tu man nu nau chunga kut lek turani lo tar chak lo le upa te ngat phei chu kan mel ma te ma ni se in za hle turani mel ma ten in pe khuna khuwa kan halanga nula tlangwal ba ka nu le pa la chak vak deu te ro chu salatan kan kai ho don nia an tia valupa bolian a chuan khovar huna lu chu mai la thalo mo zan meng rei fal deu te in lo om palange alo ti zau chuan chal nge nga chuan zan in la chet kan ti na chan po aram chin hre chiang zo kan nia zan thim hnuai chuan aram chin hre zo kan ni nei an mang tangkai thei don nova tia thilom zian soita ka chuan tuma chuan an hnial talem lo ani khochung lama zanlai ara khuan tan mek lai chuan pasal tha chal nge nga chuan khaile inral thuam te ka choi ula kalzai rel don ango an ti chuan tlangwalo chun ji mar tal hloma anin pe hnu chuan zar kon khwalu chua tumin fim khur tak chuan an kal tran ta kot chuan thlen chuan an hmashwai chal nge nga chu ding chatin an hoi vunga thom om leom lo ngai thlain a beng chu chia eng thoma hriat turom ta lowa chuan fim khur takin a kal tran le ta kot chuan pel trep ti chuan thole khata an hmalamatang chuan silai ron pu zota an bei se lo tak mai thilani nen lungdu blam chun thal phok mai pasal tha chal nge nga chuan bok niam ro a theyang khan in phe na zong ula han ti tuara an phili buaini zar kon pasal tha tai bonga chuan anaw te chun fui lavin zar kon tlangwal kan ninga ye khoi nge mi do am le pam hom ho chin nuai chimit vek mai ngole aron ti lenga phim khur tak chuan malam pan hretin lungdu blampo an tol lo thei to lo kot chua pel rok thengan tol nu chuan ram hnuai china an tol lu ta tuna chuan in phena tur te thata boka zar kon ho po chuan an zui du talova an tan mun ten siam rem hnu chuan lungdu blam chuan an silai chuan an met puak tan velea zar kon lam poiro chuan tok lem lo pasal tha chal nge nga chuan zar kon ho che dan chu makatingang mai aral ven buk po salavin thamuan mel tak khan an lo om sia chu tiang tak mai an lo che chuaring phak bik lawani kot chuala matang chuan pasal tha tai bonga chuan lungdup tlangwal teu thi vekin du lo chuan kir le ro in chunga zangai na kan lan tir hi inon pal boleni chuan in buzol thlengin kan don chewania aron tilu lunga ma se khokhat ta na aral be tura thlan chua ve meu lungdup tlangwal te chu ti maya vau zam chin ni lo pasal tha chal nge nga chuan kanin ring lo lai min lo lam buna min lo kap chung hian zangai na kan lan tirein ti mo tinan aw le ta tai bonga chuan voi khat chi ka soi leng tuna hian in kholam panin tan ro ani lo chuan kan that chimit vek don chewania an ti dam le dup chuan chal nge nga chuan i soyang chuan ti han tum chin ula in theingu tenga ma chu a lo ti vele thunga a lo zialan tir nan zar kon holam hoi chuan a silai chun met puak dota chu vele zar kon lamatang chuan silai ron puak zotin lungdup lamla chun lo om mai bik lo chulai mun chu chapui ro wang layang main
ari khian ri trek maya a tu lam ve po chuan tloman tum mai si lo in pom chil lo chuan anin ral sai piep mai ni a khoi lam ve tang po chuan na tur thom chom le zau thina chal nge nga chuan an tam zo ka ni ti hriain anaw te chu fui sau sawa han bo ngot ero chu ngam big lo chuta sial tlang PASALTHA ke sa ta chuan hetia kan tom reng chuan khuwa waranga a chan che zo ka kan tang theini o tin chal nge nga chu malak dan turan zo ta chuti na ka lain an hnunga vom sa ta le anaw te chuan an silain ron met puak ta an bei se lo thil bok an tong le ta lungdup lam chun tu zoya then khat chu thing phera tlan lu tin an tal boi lai chu rem changa mangin zar kon kholmatan kho CHHUAHTHANGA te ho chuan an lo ka vele boka lungdup tlangwal te chu an tlunual to mai chu tiang chuni ma se tlom ngotero chun tum chuang lo a theyanga in veng chungin an ma ni ron kap tu te chuan kap let vea in ven sen ni heklo le ka fu mual pon nei ve tho mai PASALTHA chal nge nga chuan anaw te chu thim hnuai chuan chim lam hoin thing vok pui mual po tu korte lam hoi chuan a tol thak puya helai korte hi zar kon nam chuan kalnan pon mangai lova kongpo mumal lo hetien mangan ta ka chuan lungdup lam hi an tol mai chawani zar kon lam la chuan an hnai chil zela an chezian muin PASALTHA tai bonga chuan tlangwal pakhan hnena tlangwal somnga veli hruaila thing vok pui mualam pan teu iron le hualdon nia an tia thom vunga chuan koi keiman kalo zui venge lo ti vatin tlangwal pakhat chuan thing vok pui muala tang chuan huna du viau lo mo tian zo chuan tai bonga chuan kan mel ma te ki le man tum mel lova tikhan kal wang ula inron le hualanga PASALTHA vom sa ta tenen kan in fin thenga tun ain kan nor na thei zo kang ti chuan in tol zelanga khuru puiluya in tol chowanga ta chuan tan munin lo siam don nia ti chuan kan hual chep thei mai karing a ti le ta ka chuan PASALTHA thom vunga te ho chuan thing vok pui mual chun pan ta lungdup lampo chu silai met puak chung reng chuan an tol hreta ton lian atenen an in fin hnu chuan PASALTHA tai bonga chuan thing vok pui mual am atanga ron hual turin tlangwal som nga vel kan tir mai sin a lo tia ton lian a chuan ana chang in hria cholo mome an che dan en hian kir mai an tum hmel lova khoi nge keiman ma kan hruenga kan nor don nia vom sa ta telaman nek du big tlat lo mai hi an fing riawani an tia tai bonga chuan kan thian te an khowar man ron nor man karinga an then hun nga pain kan lo chai boi mai don em ni an ti chuan ton lian a po chun ngoi vungin nia nor lu tugri lo chu fu zo kang kan thian te tan hun siam fel ma thing vok pui mual an thlen man zongin an tan che tol sampha don tlat mai a lo ti ve le a lungdu pho chu engamo chen an tol hnu chuan vom sa ta te po chuan ton lian a te chu anon fin ve to a PASALTHA vom sa ta chuan ka bei se ain an fing tlat mai miron nor du hau lo mai a an tingal ngala ton lian a chuan khur pui luya son an du lo chung kan nor lu don ani tuna hian tlangwal som nga rualin thing vok pui mual atangin an le khala nangni po vom sat khur pui lui lama lo wa chang teu keinin tian kanon nor hretanga ti chuan kanon nor thlen huna thalin lo thlanga atam theng beron lu kan tumange tin rem chuan ruata vom sa da chuan chuti angani chuan tlangwal som nga velimin bel sela kandan helo palvai chuan kho chuan lu thei don ania alo tia nie khomi puyom to lo ma se inan hal chuan a poi dona kholu ti lo hrim khangai tai bongan alo ti ta ka chuan vom sa tarem ruatang chuan khiang tlangwal som nga rual vel chu CHHUAHTHANGA ho chuan an kal tel ve dona ton lian a ten liam hnu chuan CHHUAHTHANGA te chuan khur pui lui chun pana an thlen chuan vom sa ta le CHHUAHTHANGA chuan
lui kamalung lian tak tak chun bel chiangin engemaw chen hnuah chuan an naute chu awmze nei tak chuan an rem ta chumin hnu chuan an pahnin hmelma te lo lan hun chu changin khurupui lui mong chuan pana tuna chuan khua porun var tan ta thom vunga te lampo thingvok pui muala chuan tran hunan siam towa hmelma te lo lan hun chi chun ngak ta zar kon tlangwal biak thanga chuan thingvok pui muala ron lu phat khian kongzal thui vak lo oma a sir vel chu thang bu munani ta chuan kan lo ka chil mai donem niang an ti chuan thom vunga chuan a thangot takang a an lan ma tanga ron ka ni sela an sir thang bu ga tangin kan thong ve bokanga a lo ti ve a biak thanga soina lai mun an thlen chuan pasal tha thom vunga chuan a mun ma chu luk takin an bi chianga hemi kongzal hi a toy deuh chu ni hi mole mual hi ron zo lo se kan kap don nia a ba kan rel bo na tur kong dang pom chuang lova an ti chuan biak thanga chuan nia omlo kan na mual an ron lu ma hret hian khurpui lui han chun tu kong chu oma chu zong chu ni mai khurpui lui lama chho kan tu mang chu an ti le chuan thom vunga chuan chu ti ni chuan hemi mual ron dai lut lo se ka ti kha awachi om lo ve an tam lu tuk chuan pu ru thei to kin omang ti hlo mania a lo ti le a an ngai tu na chu buai ve nak mai ni tuna chuan ni ron chuak tan to boka thom vunga te po thang buka chuan biruin an hmelma te lo lan hun ngak chuan an re thiap mai khua chu la lum lu tuk lova dai tla chuan ni mala ti hnong deuh boka nuam an ti lo ru hlom khop mai reilo te chuan an malama thoma ron om tana thom vunga te chuan in ring taka lo ngakin an thoma tang chuan an thinarim nak hle ti po chianga chutia an hmelma te ron lan hun an ngai chan lai chuan an malama chuan silai puak ta lungdup lam silai po puak ve ngalin silai chu puak chun zom ta ul mai thom vunga te ho chuan lo ngai chang rengin an bei seng chuan hmelma te chun ron tol du ta hlek lo maya engemaw chen hnuah chuan silai puak chu ron hnai hreta tuna chuan then khat chuan hmu thei towa pasal tha ton lian ate silai ri ni om tak po ala ron puak ve renga lungdup lam po chuan chang let ve in thom vunga te tan po an hmelma te chu hmun har ta lo biak thanga chuan tu ma so damin an kir turani lo ti sup pa chuan in siam remin a silai chun met puak dot maya lungdup tlangwal pakhat ron tol mek chu a thal hlol mai chu vele midang ho po chuan silai met puakin feile thal te chun thlo chuak zok hloma lungdup tlangwal lam chun thal le phok mai zar kon lam la chuan vomsa te silai pu ta ka chuan an ron nor na sau mai sia lungdup ho tan chuan che ta harata tral mai le an pasal tha chal nge nga chuan ngoi teu min hual ti tlat to mai kan kalna kong hi zoin arem zok kap le chungin miron zui ro tin khurpui lam pan na konga chuna chho pui ta anaw te point pasal tha o chu hrein an zui ngala le lama tanga silai la puareng boxi wangin tlutok chun la om zewa khurpui lam panan hmelma ten liam duak nu chuan biak thanga chu nui suk mai tirule ton lian ate he vapo donangu tia tho ngalin ton lian aten vapo nu chuan pasal tha tona chuan tlangwal somsari velin kan umanga kan khiang tlang pasal tha te khan kan koron zo thla ki zo chowin vomsa te ten an lo dan zo lo pal thula khuaron lu tur hi lo tan khal sela an ti chuan thom vunga chun nialan tum dewa ma se an lalin an ngai dan lo dewa reman ruatani point nial mai lo tura cha kha hre chuaka aril ru tak chuan an doi bi kang shima a him china tanga hmelma te lo chang tu ni chu an du vak big lawani pasal tha tai bonga chuan thom vungom dana chuan thilom zia chu lo hre thiama pasal tha tloma lama te cheu in doi kan ti wanga hetiaram ruat hi gani hau lawania kho chuan lo lu lo nana in lo dan kha apoi moni aron ti le ta ka chuan hanin nialwak na hun chuam lova
an melma te chuan zui ta CHHUAHTHANGA te po chuan an thlang lam hlavak lawa silai puak chu anom na tang chuan an lo ngai tharan toa an thian te chu zuk po ve main du rum toni ma se chu zong thil ti chi ni lova engemaw chen an nga nu chuan zing ni chuak point anom na vel churan chun tana lui kam an chung lam la thing sang tak tak le hruin hokin zamani nen ni zung churan lut kim thei lova CHHUAHTHANGA chuan abula thu vomsa ta hna chuan zan khuwa thian teral bo thoman ngai thak ngot mai chu awa hreom vele an ti zau chuan vomsa ta chuan ani ngot mai zufin kha karot lek thina ma se afu berdonem ka hre thiam bi lova ngoi ka chu le ta zo kani alo tia CHHUAHTHANGA chuan tuna hen kan thlang lama silai puak le dai to maya an tlan ti na nge le a ti le lai chuan vomsa ta chuan an la tam dewa anin pedu lawanga an la mani karing alo ti ve maya ka bei seidan chuan mel malam po hi aron lang har lovin karing silai rik dana tang hian kan hual chep tana ang khop mai a ti le ta ka chuan CHHUAHTHANGA chu lo nui sukin heti laman ron tan chiani chuan kan lo chang tho chu ni sia an tan chuan him na wang ve don ani alo ti ve chuan an nui dun kara an hmalo ka silai puak ul le aral bo mai thei din munan din lai po chuan hlau na reng an nei chuang lo tuna chuan ni poran chuak sang tran toa tu thuanei ma deuh chuan khuru pui lui lama lungdup tlangwal mi zarwal zet te chun ron lut chowa chuti lai chuan siltlang PASALTHA aral to na chuan ngoi teu kan kal nei ka wa hre thiam lo ve kho chung lam pan na tho kha ni lo mo min chang tur tei an lo in ruan manange an ti chuan chal nge nga chuan nia ka bei se lo dan deuh main che tan la zar kon dai atanga kan tol liam nu ka chuan kan tran huna thazok tura ka ngaya ma se kan hnung lama tangin min bei turan ron in tir le man tlat maya kha khan ka ruam man na pawti buai zotani alo tia han hoi vungin min lo chang mai mayang miang du than tur po kan nei to chuan lo hi a tam theng ber kan tlu pui turani an ti deuh ngota keisa ta thung chuan ka hriat so lo chuan khur pui lui atang hian sai bo ngo kan po theya chuta tang chuan kan kholam panani to mai tin aral to na zo na chu lo changa chutia ti bal chunga lui dungan zo cholai chuan an malam lunglian tak phena tang chuan silai ron pu le ta thuai maya chalnge nga kianga tlangwal paka chuthal topin silai pu zoi rual chuan lungdup tlangwal te po an tu le ta nual mai an nai lama lungpui chu belin anan biru ve takna an nung lama tangaron tu PASALTHA ton liana te silai chu aron pu ve le ta sia lungdup tlangwal te tan chuan biru na tur awang tani an din huna thalo tak zet tir hriain PASALTHA chalnge nga chuan atom na tang chuan e khai zar kon lam khan milo ngai thlateu aron ti lau ta ka chuan silai pok thom po a han ta dewa atom na tang chuan ron ding chuakin zar kon lam khan milo ngai thlateu khongai takin aron ti lea an re duk ta ka chuan nun na tam takkan chan towa tam takin hliam pui kan tuara chu wangin indo nei ti to pani theinan mo kalange zar kon lama tanga min ma chon ngamin om chuan aron chuakula ti chuan kanin ma chonang kachakani chuan damin kan kirin rem ti turani kachak lawani ro chuan kan zawai hian indu danin min ti don nia karem ruan na chu min pom sak them in phan nueng reng tak chuan an tia om zene lawa thi vek eringot ai chuan engemaw tia van nei na tong buak chu ala be se ni a thlang lam som vela hla om lungpui phena tang chuan PASALTHA ton li na churon ding chuaka tuna hian ka plum ngal vek thei cheu kan ni tin hriat chu ka ringa a mai ro chu PASALTHA in ngen nai siam chu kan za sakang che aron tia midang ho khan in ral thuam te ka da ula keima hian lungdu PASALTHA chu kalo ma chonange an ti chuan anau te po chu
an tom na tang chuan aron chuak sapa an pasal tha thu soi chuan riat ve ka wangin CHHUAHTHANGA te po melma telam chun ron hnai thlanga la chutian an chuak khom ta ka chuan lungdu phau chuan zar kon lam chun lo tam hle tian ria lu lan chua chun zom lo chu tifu ponin titak zetani ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom viau zelmai